I thatna mingin i thiannu ka ni ang. Ka ring thei lo Starlight Blue hi a movie keiman ka chan thei turin he audition ah. Thatna mingin i thiannu ka ni ang. Oh, chu chu chhe lutuk. Angela hei hi ti thei ang, a nih loh pawhin Starlight. Ni e, a ni bawk ang. He thil ti tur hian ka rawn piang a ni. Heng sawi hi a ninawm leh mak. Helai hmunah Kick Ninja hmuh theih turin a awm lo nia. An pet a leh Ninja ni bawk a, chu chu a bon zawk daih he aiin. Ni lo, Ginger Starlight Blue chu hero bon ber a ni alawm. Ni lo, friendship a nei a, engpawh pangpar a chantir thei a, leh a mittui chuanin misual mitha a chantir. Ni, hmeichhia ang. A chhan chu hmeichhia te tan alawm, leh mipa te pawh, leh mi zawng zawng te tan. Bleh! Tunge popcorn duh? Caramel leh tuipi anga al ka nei a nia. Heng heta eng nge tia hetah hian i thawk ve thei nem? An a ni lo, mahse Angela chauh a ni thei nem movie ah lut tum chu ka card te tha takin ka nei chuan star te popcorn ka pe ang. Ngawi rawh u thian te u, director chuan in sawi dawn. In local vawiin ka lawm e. Starlight Blue movie chu surprise nen a khat ang. Surprise maw ka phur lutuk. Chu lakah chuan surprise tha ber te chu Starlight Blue chu hmeichhia a ni lo tur a ni. Mahse mipa kan awm si lo a. Van sawi dik ve, tunah in kal thei tawh ang, a chhan chu Starlight Blue nih ngai dawn lo vangin. Mahse chu chu. Hei chhan a ni ringawt lawm, engtin nge tih theih a? Ni e, tak takin mipa Starlight Blue te chuan in awmzia nei ve lo. Dik tak chuan in chutiang hi a awm ve alawm. Mipa hmeichhia anga awm hi. Ancient Greece ah an vaiin mipa vek an nia mahse, mahse thil awm awm deuh pakhat chu aintute ngaihtuahna avangin hmeichhia lo chang. Chu chu an hriat duh lo hmel e mai. A ni alawm. Saw director chuan Angela duh loh chuanin a duh zawk tak chu Angelo. Tom, mipa nih theih dan tur min hrilh teh. Ahh, mipa nih chu a awl ve lo. Ka hriat chutiang angin ka siam tih hi mahse mipa dik tak ni turin i thawhrim hle a ngai ang. Ka ti vek ang, eng pawh ni se. Ka nihna ka lak kir leh ngai. Tuma Starlight Blue ti lo ang, keimah ti lo chu. Chu chu dude. Chu chu bro. Chu chu ahh phau ni lo lo ngawi lawk teh phet. Mipa te chuan thil bawn tawk an sawi duh. Chu tiang. I chaw tur popcorn sir. Wow hei chu a tha. Mi thar i nia mi. Kan i khatna tur a ni magic movie siam chu. Nang anga starlight blue awm ni mu thei sela aw. Nangmah anga thil sem chiam hi tuman an nei lo pawn an thei. Chutiang mai leh thian nei hi. I rin tan i ti thei nge? Hey, star zawng niin ka hria. Chu chu hetah ka awm e. Ka hming chu Angelo leh mipa chu ka ni hrim hrim a. Wow, ka hrilh thei. Awle, naupang eng nge rin tir che a? Starlight Blue nei thei turin. En rawh. Wow! Tuna chutiang mipa power hi lam ka sawi chu i sang zawk. Mahse, uaa. Action! Starlight Blue, eng nge kan tih ang? Crystal Minions ten min um ania. Thiana, chungah lo buai suh. Ka kut power hmangin thil te chu pangpar ah ka chantir thei. Thiana, en teh. Khat, a tha, a tha lutuk. Ngaihtuahna pakhat, ka rin dan chuan pangpar te hi a thawk lo aniang. Aw, ka tih palh. Ka kut te hi a mipa lutuk em nia? Ni lo, ni lo, chutiang lampang ni lo. Ka rin dan chuan Starlight Blue thar chuanin pangpar in buh but a siam zuk ang. But rawn la ro le. But ka ngaina, mipa ka nih hrim hrim avangin. Mahse engvangin nge kan thlak kher a ngaih a? A chhan chu but te chu mipa tan pangpar i lawm. Chulo pawh i mituin misual te a siam tha ain. I high five chuan in wrestling team a chantir zawk ang. Mahse chu chu Starlight Blue kawng chu a ni lo hrim hrim a. Ka sawi awmzia chu i van bawn ve thian a. Thatna mingin i thian ka niang. Sawtah ka star a awm e. I tha em? Ni lo, hei ka rin dan chuanin a thain ka ring a, mi ka ngainat angin a awm ve lo. Ka sawi tur te chu a inthlak zo vek tawh. Potato chips roll ah. An ti nge lawm. Mahse, aw a mak alawm. Ani tan chutiang thil chutah dah ringawt turin. Ka hre lo, thil eng emaw dik lo hi a awm a ni. Lem chan ka thiam ve lo a ni ang. Mi zawng zawng aiin Starlight Blue i hre chiang zawk alawm. Chuti thil dik lo awm a nih chuanin ka ring che nia. Leh ka hria heng thil te hi director nen a inzawm. A nalh lutuk, a lem lutuk. Ni lo, ni lo, aw, aw. Hei chu camera te hawisan tir ruah. A intuten an hmun tlem a nih chuanin thil te hi a mak zawk ang. Hei chu thil theih lo tawp a ni. He panah hian kan awm thei ringawt lo ang. A ni, keini tur hi ni lo zawk mai thei. Sir, ka popcorn thar i ti duh ve ngem? Ei hmasa ber tur i nia. Fiery Enchilada? Wow, ka thinlung in chhiar thei ami a? Popcorn zawr tu pa, i tih tur tha takin i ti a ni, artist dik tak i ni. Tuma nen a kal dawn lo, lehkha ngaina Starlight Blue i thlak atangin pa si, room si, i idea khawi tangin nge i lak a? Finna hi thil sawi har tak a ni a ni, i nei emaw, nei lo emaw. Oh ti det, fing director pa, i lakah beiseina sang tak ka nei asin. Ani ka fan pakhat na i nia vain ka hrilh ang che. Thil ka thlak tum chhan chu Starlight Blue tih chhiat ka tum avangin ka deadline Kid Ninja en reng ka tum a. Mahse ka unau nuin Starlight Blue a en duh zawk a, ni leh ni an liap zel a, chung thil lawi lo deuh ka tuar ta zel a. Mahse tunah ka phu bak a la tawh ang, a chhan chu movie chhe deuhin ka siam ang a, mi tumahin Starlight Blue an en duh Tawh lo ang ahahahahahaha. Heng ruahmanna te hi ka teh te chuan ka siam a nih hi. Wow, i handwriting te chu a van tha bik ve. Tunah tumah hrilh suh, a nih loh chuanin hei khua popcorn i ti ve thei tawh ngai lo ang. Angela, chu chu i hria em? Misual, sawi zawng zawng te. Hey, director pa, hetah hian i lo kal thei ngem? Movie ah chuan man to man inbiakna ka duh. Chuti, Moon Palace ah ka thlawk anga, chutah ka thlen veleh energy drink ka in ang. U, ka duh ve khawp mai. Kan sawi tawm mai ngah energy drink i in apiangin i vawih chhuak ang. Enge thleng a? Keimah min tibuai emaw ka journal an ruk lai hian ruk ruin ni. Aw ni e, nang chuan in dawt i sawi a. Movie chhiai siam theihna turin. Tunah i thuruk ka hre tawh a, khawvel hma kan pho chhuak dawn. Thianpa bawn tawk i ang alawm. A ni, ring rawh, mipa ka ni lo. Ka hming chu Angela a nia, hmeichhia ka ni. Ah, ka hre sa tur hian nia sin Starlight Blue i chhan tum tih hi. Hmeichhia ka nau vang chiah chiah i ni. I tan chuan hei hi a chhe lutuk, King Ninja power ka nei tih hi. King Ninja te chuanin Starlight Blue an ma chhan ngam lo ang. Hetiang hi, Yeah! Ah, ka chiang tawk tawh kha ma Ancient Greece ah hei hi thleng lo. Starlight, hetiang ang misual hi neh thei. Thian thatna mangin ti rawh. Thatna mingin keiman ka neh tih ang che. Thil a theih lo a nih chu. Security heng bawlhhlawh hi paih chhuak rawh u. Min ti tawp deuh lo. Midang tuai maw ka hmang a Starlight Blue tih chian nan chuan chu chuan ka tel ai ti chhe lo turin a zirtir dawn che. Starlight Blue chu thil tih chhiat lampang a ni ve thlei nem. Ani chu tanpuina lam alawm leh inthianthatna. Ani chu mi tam takin an mamawh a ni. A dik, Starlight Blue inthian min siam tir a, khaw dangah ka awm laiin hun thim tak a ni. Tima min rin tir a ni. Mizuali min ti buai lai hi! A robot ka duh, Bobo. Ni lo, ni lo! Starlight Blue chu ka hmuh tawh zawng zawng a film chhe ber a la ni. Ih, nang chu misual ber ni. Hey, eng thil nge min man suh! Cut! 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 No! Hetiang thil te hi alo movie ka tih chu. Ani, a pawi lutuk. Starlight Blue movie ka siam ve thei lo tih hi. Ni e, mahse Starlight Bro an siam atangin i ti ding alawm ti ve em? Thiantiu, keipawn Starlight Blue ka en ve a nuam lutuk. Tak tak chuan he video hi tha ka ti. Ani chuan lawng a pil atangin a ti ding a, Rainbow emaw thil eng emaw atangin. Keimah nen i en duh ve em? Ka duh a, mahse ka kal a ngai. Angelo chuanin mi thenkhat a hmuh a ngai a, mipa zan atan. Tlai lo ila tha ber ang. Ka hit thar ngaithla duh em? Subscribe! Leh ka la thar thlen tir rawh le.